Lalpa hi a tha a ni. Ziaktu Sangte Ronald. Psalm 34 chang riat atanga chang sawm. Aw Lalpa that zia chu tem chhin teh reng u. Amah a rinna nghat mi chu a eng a thawl e. Aw a mi thianghlim te u, Lalpa chu ṭih rawh u. Amah ṭihtute tan chuan tlak chhamna reng reng a awm si lo. Sakei bak nei vanglai te chu an tla chhamin an ril a ṭam ṭhin a. Lalpa zawngtute erawh chuan thil ṭha reng reng an tla chham lo vang. Lalpa hian a mite hi a va thlah thlam lo chiang tak em! A thu kan awih lo va, a huat leh duh loh zawng taka kan nun lai pawh hian a hnena kan kir leh hun nghakin min hmangaihna a la ti lang reng thin a ni a. A thu awia a tana nungte, amah hmangaihtute ngat phei hi chu engkimah kan thatna turin ro min rel sak thin a nih hi. Amah ringtute hian tlakchham an nei ngai lo. Ring lova nungte bawk hi a ni. Buaina a intap lut leh thin hi chu. Krista thisena lei tawh van khua leh tui nihna pek tawh te hi ruk hmang Setana leh a hote hian thiam chang tawh dinhmuna kan awm hlau hian min ruk a, min tihhlum a, min tihchhiat vek an tum a nih hi. Chumi buma awm mek chu a tam zawk kan niin reh leh mai tur, ral leh mai tur khawvel nawmna hmang hian min bum chur chur a, a tawpna rapthlak tak chatuan hremna hi min hmuh fiah tir duh miah lo va, kan chatuan nunna tur phei chu beisei thei lovin min siam thin a nih hi. Lalpa thatna hre tur hian amah ah i tlu lut teh ang u. Misual ten thiam kan chan theih nan Krista chuan kan ai a nun a rawn hlan tawh a, amah ah chuan fela ruat kan lo ni tawh a nia a. He khawvela kan la chen chhung pawha amah ṭihtute chunga a hmangaihna lo lang ṭhin hi a hluin a va ropui ṭhin em? Kan kawngte hi min siam rem sak zel a, harsatna leh buaina ah pawh amah rinna a kan kal zel chuan chung chu a rawngbawlna kawnga min tat hriamtu ah an chang zawk thin. Nawmna umin sual lamah kan kal a, chu chuan harsatna leh manganna nasa tak min thlen zawk thin a nih hi. Chutah Lalpa kan ti leh lo thei si lo. Amah bak min chhan chhuak thei tur kan hre lovin an awm loh kan rilru in a hre tlat si a. Thihna pawh lo thleng thut dawn se Krista Isua ah lo chuan chatuana nunna kan nei si lo va, ko lovin kan awm thei miah lo a nih hi. Chutiang a nih si avang hian hmangaih tawp lova min hmangaihtu kan Lalpa kutah hian Kan hun tha neih lai hian i tlu lut mai ang u. Kan sual zawng zawng Kraws-ah a lo thihpui vek tawh. Krista kan rinnaah chuan Pathianin fel leh thianghlimah min ruat tawhin thiam loh chan a hlawhawm tawh loh. Pathian daw thei lovin a Fapa chanchin engkim min rawn hriat tir vek tawh si a. Amah chu a ring apiang kan boral lova chatuana nunna kan neihna tur chu. Eng kawngah mah amah ringtute hi min thlah thlam ngai lo. He leiah pawh kan mamawh engkim min pein rilru reng renga hriat sen loh thlamuanna chu min pe thin a nih hi. Johana bung 14 chang 27 Thlamuanna ka hnutchhiah a che u, keima thlamuanna ka pe a che u, khawvelin a pek ang ni lovin ka pek che u hi. In thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se. Lalpan malsawm che u rawh se.